ole clear tu te chibai le ve kule voin hi meini somni pathum kumsan hi somni panga zirtop ni ania tontuma hian voin lama lirhing rap thlak tak thleng chungchang hi kan di chiang ve le donanga tunai dewa hian lirhing thleng hria tur tam em ema tontuma po hian Indonesia rama lirhing thleng hi kan ta lang ve le donanga tunai dewa lirhing thlenga chuan he lirhing hian chiatna lian tham tak a thlenta ani kan huang hian Asia Pacific website in adarlan danin lirhing 6.3 magnitude na chuan Indonesia tukin jing dar ni le min songa pahni khana soya lirhing hi 6.3 magnitude na niin lirhing thlenna hmun hi epicenter chu Bengkulu Khopui southwest atanga kilometer somli pathuma hla a lirhing hi ICMT antar lang ani tuna report antalan dan chuan lirhing 6.3 magnitude na hian chiatna lian tham tak a thlenin tarlan ania tundin hmuna han report dan chuan inza chuang he lirhing hian ati chianin State News Agency antara chuan a report ani tin he lirhing thlenna Bengkulu province hi Sumatra Island na ani soida kan khanan report dan chuan he lirhing hian in zalai mai ati chianin tarlan ania chen khat chu in luatlak lovin a chia a chuti rolin chen khat ero thom thata luale mai thei ani thu provincial governor Helmi Hasan chuan atarlang ani vani thlak tak mai he lirhing na tak awang hian liam tuaranum thu hriat ani lo hlawa amai ro chu chen khat ero vani thlak tak mai he lirhing na tak awang hian liam na tak tuar anum thu report aum lova amai ro chu liam te thamero tuar anum nual ni hin antar lang thung tundin hmuna he lirhing thleng awang hian report kim chang tak ala lova nakin loka ching le zolin report po talan thei abe sei meteorology climatology le geophysics agency in antalan danin he lirhing hi tukin jing dan hi le min sumnga pani khana thlenga he lirhing hi na view masala tsunami warning arrow aum lo ni in antar lang thung ani tin tuna kantalan ba ka hian voin lama Japan Hokkaido Urakawa lirhing thleng hria tur omle thobuka tukin jing dar ni le min sunga parit khan lirhing 5.4 magnitude na chuan Urakawa Hokkaido hi asoi vele bokti report chuan tarlang ani Japan rama lirhing po hi lirhing napa ngai chu ani ve thobuka 5.4 magnitude na ania tin he ba ka hian voin tho khat choma dar som le min som ni panga khan Tibet ta po lirhing thleng hria tur omle thobuka he po hi 4.2 magnitude na ania amai ro chu vani thlak tak mai he lirhing awanga chiatna thleng hi hria tur omlo hlo ani he lirhing hi le tanga kilometer som ni thu ka ICMT National Center for Seismology chuan antar lang meni som pan hi po khan lirhing 5.7 magnitude na chuan Tibet drum hi alo soi le to bok ani tuna kantalan ba ka hian voin lama tho khan Nepal rama lirhing thleng hria tur omle boka tugin jing dar nga le min som hi paruk khan Nepal ram chu lirhing 4.3 magnitude na chuan alo soi le to tho boka hei po hian chiatna lian thama thlen hria tur omlo hlo ani NCS in antaran danin le changa kilometer soma thuka he lirhing hi ICMT antaranga he lirhing awang hian liam turemo chiatna lian tham tak thleng aum lo hlo ani ole khang te kha voin le nimin lama lirhing thleng chungchang kan tarlan thei chu ania lirhing thleng hria tur hi aum chodeu rengta in voin lama Indonesia lirhing phei hi chuan chiatna na sataka thlenta a in zalai mai chu ti chiatin om ti antar lang ani Indonesia rama lirhing thlenna hmuna mihring chengte
an mang an tur zia chu kan hriat thiam pui ka ringa hetianga in engemozat lian hingin a soi chia ta ka wang hian mi tam tak chu an thlabarin an ril ru ha viewin arin om ani amai ro chu wani thlak tak mai Mizoram eroin tundin hmuna lian hingin thleng hriat tur hi an la tong lo hlawa tin chumi pi alama ro pui la thlipui pon ni ta sela tun nai dewa chiat na lian thama thlen hriat tur ala om lo hlawa kan van nei tak zet ani tuna ve thung chuan India rama cyclone thleng tur chungchang red alert an ti chu hi temazong kan tarlang vele lockdown ani Indian Meteorological Department IMD in red alert Maharashtra le Goa an puanga achan chu cyclone sakti Arabian Sea tundin hmuna hian ein siam mekwang ani district entirnat district Chenkhat Raigad Ratnagiri Mumbai Thane le Palghar te tundin hmuna hian ru puina sa tak asul mek nin an taranga tin chu mi pialama thlichak tak le check te po atlana sani in an tarlang ani e cyclone hianin engtiangin nge ngong aron nei chauzel don hriat ani lova ama ero chu tundin hmuna hian boina na sa tak an tok chho mek niin press journal chuan atarlang ani ole tuna ve thung chuan San Diego a jet accident chungchang hi tlemazong an tarlang vele lockdown ani Cessna Citation jet chu Tierra Santa Zindalia accident a ti chuan a chunga chuang mi paruk te chu ang hmuna hian an boral ngala tin hebaka hian a bulvela leya om mi pariat te chuan liam na tak an tur bok niin tarlan ani he jet accident awang hian chena in som chu a chiat pha niin an darlanga tin hebaka hian a bulvela lir thei tam tak om te chu a chiat pha bok ani hewang hian helai hom chunga cheng mi za te chuan an chen na in an chu san phang nge nge ani hizinga hian music agent Dave Shapiro le ex drummer Daniel Williams te po an tel ni in tarlan hania van doina tiang hian an tok ta ani hetianga thlona accident chan nia an tarlan pakhat chu chumjinga chalu tuk wang ni in an tarlanga tin khuwa chu an thalo hle bok ani investigator te chuan tuna hian thei top chuin thlona accident chan dik tak khi hriat tumin chui chian na an nei chomek ti One India website chuan atarlang bok ole khang te kha tundin hmuna tuna thil thleng sang sang ka tarlan thei chu ania video danga news dang te kan ngai thale don nia ole khati zong kha tunrum video a kan tarlan thei chu ania